zanin chul tha eng zet zong sui lung aleng ye pan lai ro lai nun ten lunglen a thove lung lai rilla don ve ang morwal du te zong khan chuan na dang zo ta ton ni herle imo ale zan thim thiang dai zan zai rian lung run kai chin se khwa ta ya wa na muya ko la thim ma ni ya lia ma zana lo thena wa na thian hian lung run nang ngai chin se lung chu ka di chak tia Chhawrthlapui sak me la ka thang ben che min tun ve che mo lo he la che mo ke va rin ka ga kan che ka di Chhawrthlapui ino kher mange lekin elamur nan che len la che